Hello everyone. Welcome to my kankang vethungang. Hei hi Bahkhawr the family channel ani my kan phelang. Lai taka chem khwan kan phela. Chuan ten kan phelle. Vek don ni ten. Phel zota a. The khwan akor hi kan pai du pon. Tahan olsam takin kan pai thenga chung mu hi kan la thlabok anga lai virgin tleng hi kan pai anga chuan amu hi kan phawang chuan hi hemi seed chi eitora le naute chawa te po kan polanga the me mani a then hi chu a chi tura ten kan da bokang tuna akor tuna akor hi hatui ka dan te kan slice don ni mai kha tihan a chen akor kan vela a chen tihan akor omin kan siama voina chon akor omin kan kang don ni naute cho tur hi kan da sang bokta nakina a chen chu mai hi ke ka ti kan siam don ni ke ka kan siam don chon hemi sing chin zong te kan payang lai tiang chuan kan tiang o chen chu tuna chuan hi kan kangang kan mai kan kan tel tur zong chu hi anianga ke ya Sri Lanka cinnamon chuan chi hi al tok tur 1 tablespoon chi ngam mai hi chuan Purunvar paruk Purunsen pumkhat Sawhthing hei tiang Sawhthing le hei frozen nin ka da boka chuan hei frozen na Bahkhawr kan tel bokang chuan Purunvar le Sawhthing kha heta hian kan nor somang hei kan fian man tu tel hi 2 tablespoon o super garam masala po kan telang kalau soi theingel antihan Purunvar Sawhthing super garam masala hi cinnamon salt ji chuan hi Purunsen kan kang tong ai chu kan lo kang ta ama sabera te la khan Purunsen kha hel rim re thleng kan kang khata Purunvar kan thaka anua Sawhthing chumizo a chuan mai hi kan thak le a chumizo a chi te masala le cinnamon kha kan thak ani chuan amin don hlaya Bahkhawr kan thakang kha medium heat a hian kan kang chara medium a po a medium heat a kan kang chara hi medium ma hian na low ne hi medium ne hi high ne medium middle la kan kang tina ni chu gas a po medium high a ti la gas a cho to karing chuan amin deuh to ani ma ko a chisela atui em boka ka chokanga chuan Bahkhawr ka telanga reilau te ka chuang lenga chuan ei the ni tong tuna chuan Bahkhawr frozen kha ka thak ko a arong ko ati ra frozen kan lak chwa a duk ang kha are ani chuan ti han a hin ta mai hu tak ei the ban mai ban hui tak nei hi ka kan tira changa top thingin thani hi ta hen ta tangani bola kan khorang kan mai siam ha kan lo zo ta a lo thira kan lo me recipe te hin lo try ve thin ngei don nya
Bye bye.